kumsang khazakwa somsari chowa khan ram sang te in tlan siak na chu nuclear energy man tangka yene Middle East chuan Israelin an nei masabera an thenom ramten an nei yang te ro chu an hlau hle keni chuan in venna tan ba kan mangdon lova kan thenom arab ramte hian an nei ani ro chuan kan ramin tihchhiatna tan an mange don ti hi an hmu dan ani kumsang khazakwa somsari paruka an melma unber te zingami Iraq chuan France atangin nuclear reactor an leita utmaya an intelligence Mossad te baka an sipai thatak tak te an che chua angai le ta Iraq hi lalopna hnuaya nomlai kumsang khazakwa somnga chowa khan khothlangram US le Britain tenen anin kom ngei hlea US chuan heting lai hian Iraq chu nuclear power plant bun sakte po alotum to nge masen lal King Faisal patni na chu beihpuithlak ani baka thania khothlangram le Iraq kin zom na lai hrui chu Chcha ani chunzom ta Cold War laya khothlangram te elpuiber Soviet Union chu Iraq hian an bela Soviet Union chuan Iraqin nuclear energy a man tangkai theina turin inrem na anei puive ngal zat boka kumsang khazakwa somruk pariata khan Soviet Union chuan Iraq nena reactor aleitira kolphetha megawatt ni pek chua theina bunan tumane nuclear power plant chu Baghdad atanga mel som niahla om altuwai tha anbuna Iraq chu ral thuam cherlo tura inrem na neizinga antel zui ngal bokane mase kumsang khazakwa somsari chowa khan nuclear chakna tharui manan tumdan chu adanglam tahle an vice president Saddam Hussein chuan kolphetha siam chuana tan chau nilovin ral thuam cherna tan adu tel thu asoi chuak zau thina an melma Israel chuan engtin ngen che zui don ti ngai ven chungin athu soi chu an bengkhon hle kumsang khazakwa somsari palia khan Iraq le Iran in dauna chuaka Iraq sipai te chuan silai mu le ral thuam anin dailova Soviet Union nena Saddam chuan lei handila mase Soviet Union hian in dauna hi athlop lo wangin a leitir du talova Iraq chu antlom zui ta nge heta tang hian Saddam chuan ral thuam chok luna ta na Soviet Union man chu asimta a ram khata in ngatlovin ram sang atanga lak khom dan adapta a antuyal theya hausakna loit ngoi tu France chuan Iraq chu alopom ngal chat ati theyome France hian hetiang lai hian ral thuam thatak tak miras thlona te thlengin asiam chuaka ral thuam leina tan chuan aya yom lo hle chubaka chuan nuclear chakna tharui man tangkai konga thiamna anei to boka Iraq tuyal thei khovelin anin chu sup chu adu tokin asiak theidon tinane kumsang khazakwa somsari panga khan rampahni te chuan inrem na anei zuita France chuan amuanom zonga manturin nuclear power plant abuaipuin Iraq scientist te po zirtir na apedona maseral thuam cherna tan chuan an mang turanilo chu nuclear power plant chu kolphetha megawatt li pechuak thei Osiris tia ahmingan vo aneya aleina tan Iraq chuan dollar makta duai zathum borvel asena ngai don inzirna tan reactor te zok po buntel ngal turin anin rema kumnga chung buaipuin kumsang khazakwa somret pakhata chuan man theya zo fel antumane France in nuclear power plant an siam sak rulet na tan hian Iraq chuan ral thuam dollar tlu le dingon telman alei sak don boka an lir thei siam tu company te chu Iraq hian in bunin company dang ten Iraq sum do na an khoi thei do na in sakle nadang tam tak an thok theyang sum do na kai hnoya ringot po dollar makta duai zatel chu France in a hlok na an tel thei don tinania heba ka hian an it ber Iraq tuyal thei chu kum khata zem makta duai sari vel an lei thei don boka France tan chuan in rem na mom takane Iraq hian UN Noyan din International Atomic Energy Agency te vil an rem tia
ral thua matan chair an tum lo tiin in rem na an ziak boka an in rem na chuan power plant ta ek chia uranium te chu ral thuam cherna tan an man thei don awangin Iraq chuan uranium te hi abo abangom lovin friends ne na an pekir le turania he in rem na hi anzom lo chuan uranium ti chak to chu friends in a supply chhun zom lawang ti te atelane Iraq chuan khovel mit muwa nuclear chakna tharui chu amua nom zonga man atum vek mase hun lo lakal le tura enge andon ti ro chu soi thei ani tlatlo hei wang hian Israel chuan Irakin nuclear chakna man trangka yan tum chu rin hlel na mitin an thlira friends ne nan in rem na friends ta na momlutuk mai te chu thil ni theya an ruat lo bok an ho tu pa sadama an hrachianga ral thuam cherna tan ala mangnge nge don ti hi ral thuam hlau om a buaipui du dana an ring hlel hau lo chu wangin Irakin nuclear tharui man trangka ya tumna chu an do dala an thian ram te chu ti top tura nor turin an kara mase ram dang hian ti thei an nei lo ba ka Israel angin an ngai ven lem lova ral thuam cher lo tura in rem na mumal takan nei awangin danang chuan anthil buaipui chu phal ani tlat boka Iraq chu Soviet Union ne na anin kar chhiat lai khothlang ram te ne na anin po that lai ya ti lung ni lo chu tu main an du lo ani ber mai Israel chuan Iraq thil tum chu an ram ti chiat vekani tian hrachiang em ema mala thei tur anom tak lova chuan aru karalin kan chele aniang chu tiril ru an pule tranta ne friends le Iraq ten in rem na an nei hnu loka hian Mossad tan hotupa yesa coffee te sipai intelligence viltu slomo gazit te chu an prime minister thar menachem begina chuan akauta thilom dan an clear howane friends chuan reactor siam na chu an la zo lova zofel tak tak tur chuan kumthum chung tal angai dona tundin hmuna chuan hlo om hnai vai om lem lo tiin prime minister hena an intelligence report chu an thrila sipai chakna manga Iraq an va be ani chuan buaina chuak nge ngei don tian soiba ka thilom zel dan chu en thlaka intelligence vilzui tura andale taria kumsang khazakwa somsari pakwai ro chuan ngoi an chu thei talowane altu wai tha a reactor an bun tur Osiris ruangam chu an pe fel thokha to a friends atangin reactor bul thu tur po athleng fel to boka an mamo khol dang te chu khovel mun rang rang atangin an phur thleng zung zung to mai ngoi renga thlir liam chi ni lo tin prime minister begina chuan ma alatranta a friends chu Iraq nena anin remna tang hian in nuk dokturin angena om zero chu anei lo kher mai heti ni chuan Osiris hi mantlak lova siam turin kan kut kan thoma yanga yani chu tin thutluk na asiam ta ne Osiris koran phur thlen to hi awain alakim lova apeng poimo tak tak mai chu friends a an siam mek ti Israel chuan an rerua Iraka an phur thlen to ven himna khau tak nuai au mai chuan ven himnan pek nep zok friends ami chu bitum an tum ta ne korman ruwa chu an cherna circulesa friends a Mossad agent te chuan an thli thlaya he hmuna Iraq na thok zong zong te po an threfai vek theya Osiris kor lakim lo chu kumsang khazakwa somsari pakwa April thatira friends atangin long mangin Iraq kan pan pui don ti tenen lam an hai chuak thei veka friends long cholna anda thatna tur la saint sumera beihpui an vathak zuita ne korman ruwa labang te chu April ni kuwa Iraq longa lan kai turania mase Mossad te chuan April ninga long cholna an pan pui lain an va beita thung korman ruwa chu lirthei om khau chi pahnin an ron phura anunga chuan Mossad agent puak thei thil lam expert commando panga tele physicist te chuan arukin anzuya lirthei chu longcholna chuan atlan luta
Mossad tepo rin hlelna telmi lovin lu tiran ne April ni somzinga longcholna chuan meiche pakhat aron nau chiam maya chunu chu Mossad agent ni in ven himna thok tu te chu thilpuakin ati nat lo na turin ron pan khom se adu wangania awamna chuan ven himna thok tu te chu an ron kal khom ta renga commando te chuan chet an thozui ta ngal zat mayane korman ruanda na chuan zeitak main an valuta puak theithil anin chhop te chu an kam zui ta ngala an tum chu korman ruwa tihchiat chawania adana zongjong ne na tihchiat vek an tum lem lo an thil kam puak ripo chu aring lo kher mai reactor man ruwa beani chu media lama darin friends ami thren khatte ti anga ngai anuma FBI le Soviet Union te anin rola chhal tok te ponombok masen puak theithil manatrangin Mossad te ti ni ti ro chu alang chuak ta thau thunga anfin fiana neya hian nataka han pu ngam na ture ro chu om lo thunga anti chia tang hian kan pom mayange tin asiam tu company te chuan lungoi anzir tangot mayane korpan hian puak theithil chuan samzai tiat velin khiasiama achunga hian nuclear fission chu akal turani wangin khi hi lau om takania reactor chu achiain chiatna na satak athlenang ti hlau oma manzui chi anilo Iraq chuan athar thlak turin friends nena ngenna asiam zui ngala athar siam tur hian kum ni chungvel angai dona wangin achelai thom that antum ta zoka he an chetna wang hian kum khatvel chuan Iraq nuclear power plant siaman tumna chu anpot khotlai theita tinane Francian Osiris chungchanga Israel hlau thona hi ahria anmit mei aveng thong velo theilawa hei wang hian France chuan uranium aek chia ral thuama siam theina tur aya caramel anti mai uranium chak lo zok manan rota caramel mang hi chuan ral thuam acher theidon lo ral thuam cherna ta na an mang theidon lo hi thil thatak chuni ma se Iraqi ro chuan andu tabau lo thunga kanin rem na nena in mil love tin an soisel na sa hle anin rem na atlolang ti chu Francian an hlau hle ni turane kumsang khazakwa somriata khan ral thuam siam na ta na man thei power plant tuyatan hian uranium chu Iraq nena athonta caramel an mandu loda na tang hian Israel chuan Iraqin nuclear power plant chu ral thuam cherna tan man telatum ti hi anem nget tuwa an nga yene hetiang borua kani ta ga chuan Mossad te chuan Iraq scientist te chu an zui ta ngala launa tu le na an tho that lo an beisai Iraq project a an scientist chuan vor Egypt mi yasa al masad chu kumsang khazakwa somriat kumlai hola khan Iraq phatsana sumtam takhlo turin an soma maselo nar thung atnara tang hian adam reiwak talo thung kumsang khazakwa somriat juni som pathuma al masad chu Parisa a hotela pintana thania Iraq nuclear center chu athina hian adeng na hle Saddam chuan athina chui chiang tur hian intelligence te atir ngeya riat chwero chu annei tlem hle thung athina bulhnaya hian no chizuar pakhat athat tu te trong hrepa om ngeya chu po chu ahnu loka tha ani zui vele almasat thi hnu hian Mossad agent te chuan engineer pakhat Salman Rashid chu an that lea tur mangin Switzerland an trai hluma kar khatnuwa nuclear engineer Abdul Rahman chu Parisa tur mangbokin an trai lea hemitrum phei hi chuan athil leisu alangin an lantira tura hrai ti hria thaulowane mase nuclear research muna thokte tan chuan Mossad ho thu cha chu hai ruala ni lo in chun zom zela ni chuan in nunna ta na hlau omang ti chu achiang kel kol khop mai scientist rual te chu film khur jok turin in kai troina khir tak duan sakan ni ba ka ven him na thazok pe kania Mossad te chet na chuan hlau na chu asiam chiang hle
masen du ber nuclear buaipuina ro chu an thul pha chuang lo thunga Iraq tan he project hi apoi molutuk mi pahni khat thina wanga thul le chol san mai an tumbik lawane hetila hian Mossad te chu anom hle haulo an bitum tur dang an lo nei fel le der to a Italy company SNIA technique te nia Iraka laboratory pali buntu te ne kumsang khazakwa somriat August thla khan an how to pa ber chena chu puak theithil manga be ania nunat chana nom lodana vau khana tanan mang ani tawme Italia an company mun pui chu hemi nu hian puak theithil manga be ani le boka Iraq project a in nam noite bitu mani dana hian Middle East tu te mo chuan he thil hi an ngai mo hlea tu te berngen ni te ro chu kan chiang lo ti chu khovelin an chet na a hriat dana ne Osiris project chu akal ngain alakal ta zela atira sipai chakna manga wachu chiat chu Israel chuan dulo ma se du than tur dang anei tolova ain ngaya chutiang lam hoi chuan ruwa manna asiam tranta Osiris an buaipuina hi Iraq lailia omania enge an thlen to ti te va beidon ta se an mun ma an thriat chian ngaya en thlak na tan hian thlona vatir ngot arem chang lo bok ma se US chuan hetiang lai hian inen thlak na satellite KH-11 anti a hun laia changkang zet mai aneya darkar khatle chan vedana khovel a hel kwal thein fia tak main thla theya US chuan Middle East a remna le muanna aum theina turin Israel nena he thalem man hi aphal saka anram chung chang nilovin anram threnom Lebanon Egypt Jordan le Syria te chu in venatan thli thlai aphal sak boka kumsang khazakwa somriat pakhata Richard Nixonan US president na aron chel nuwa pheika chuan anphal sak zuala KH-11 chu arukin Israel chuan altu waitha a nuclear research center en thlak na tan an mangtang kai ta ne thalema tanga thalak fia tak te tangin research center omdan zong chu an threvek theya chubaka chuan Iraq le France a Mossad agent te chuan information poimo tak anron lakhom thei boka thalak te in mu khom na an thurel tlang puite scientist te zinveiwa dan te baka bungrua an thiar lu dan zong chu chipchiar tak main Israela an mun puya an report thina chutatrang chuan kumsang khazakwa somriat kumtir lama Iraka chuan uranium phur thlenani to don ti te an thre theita zela July ni khata chuan nuclear reactor chu annun man to beisayane he information atang hian Israel chuan chet hun tur an duang tranta an prime minister begin a chuan Osiris chu an man to nuwa be adua ma se zungzam hlau omawangin chhiat na nasalutuk athlenang te ro chu a hlau oma Mossad te information la khom atangin French mithiam te chuan zungzam put ru anasalovang te ro chu an threle ta hewang hian Osiris reactor chu hantinung se chutatranga kar thum na vela chuan beini se tin ro manna an siam ta kumsang khazakwa somsari pakwa thlona manga wachu chhiat vekan tumna dodal hlo takha kumsang khazakwa somriat pakhata chuan kaltlang pui nge antum to prime minister chuan thlop tu michal lang tak kanei to chuwangin ti hlotlin antum ru hle sipai chakna manga Irakan vache ni chuan international law bo chhiatna ani don chianga Iraq le Israel te chu anin do lovang ti soi thei ani lova antrian abikin US ti thinrim na tur thatak ani don ba ka Arab ramte ne na anin remna bo chhiatna ani don boka chuwangin an hlotling lowemo buaina cho chua ko nga chuan aris asang fu mai Soviet Union anin rol zuyani phei chuan Israelin Negev thalera ral thuam hlau oman cherna chu anron bitum ve mayang ti te thlengin a hlau om boka
heti chung hian sipaitsakna hmanga Iraq thil buaipui vati chhiat chu kaltlang pui antum ta tho che tho turin Israel Air Force te chu anin buat saita a hniam theyang bera thloka puak thei thil thlak dan anzir tatluk tluk mai ane heti la hian Mossad te chuan information lakhom zelin altuwai tha ruangam a blueprint tenen lam anron nei thei to an information lak khom zulzui hian ruahman na po siam zelane puak thei thilan thlak na hmun tur chu Osiris reactor romna a chungkul pup maya ania altuwai tha pum bitumain a poilai tak mai tihchhiat an tuma building chhong thumna sang ania wangin puak thei thil pound sang ni borvel an mamo dona US siam Mark 84 chu man tura an ruatane a hna hlen zowangem tiero chu an hrechiang lova asiam tu America la chuan Iraq thil buaipui chu ral thuam cherna turani ti fin fianam lo tiin Israel hi achang thawak du lova chu wangin Israel chuan mun dang atangin reactor chu puak thei thilin azuk deng fu chatani chuan a chengei ngei tura mithiam ten an ngai ti te andap chuak le bokane anin buat saina hian ti fel ngai le hriat chian tur trul atama wangin kumsang khazakwa somriat November thla che tan tumta masen hun ruat thi khom danin zir lo wangin an kalpui thei ta lo thung heba ka hian thlona antir chhuah tur te chuan buaina lian tak kan neya Israel thlona trum hmuna tanga altuwai tha inkar chu mel zaruk borvela hla ania puak thei thil wathla ka kirle turin darkar thumvel anmamoa chutianga thui thlok tur chuan training anla nei ngai lova antuyal thei phurin adai don lo hrim boka an thlona tidang lamin pilot te chuan training how tak zok an lamamoa an la in ring man lo tinane abaka chuan thilengkim anin pe felto ati theiome an che thun turte an che chhuah darkar turte le khoyange puak thei thil chu thlakila reactor chu a chhiat na satber don tilai zongjong te thlona ten kongan zo turte chu ti felvekani toa hengi intelligence te information la khoma tanga anduan chuane pilot te point chumizul chuan training an neya second nga tanga second thuma khotlai lo dan turte thlengin anzira negev thalera puak thei thil nen nun chan anzirna sa hle hetila hian he beihpuithlak opera tia mingan vua hi a buaipuitu tak tak te bak lo chuan atop thlengin zikluakin engma an threlova thuruk to panga von himane thlona chuan tuyal thei thunna tur dang an vo bela kallam le holam chu dai turanga yane mase irakin indo thlona aron tir chuakani chuan inum turin tuyal thei an nei don lo chianga chu wangin in pumpel dan turte po an zirtel angaya an training hi a hau takhle ni turane pilot som pahni zinga pathum chu traininga an che chulna wangin an thinghe ngeya chuti ka ra chuan kumsang khazakwa somriat pakhat ju ni saria chuan che chuak turin anin peita zingkara thlona trummun itzayona inbiak pona zongjong deuh tho chu ti top vekania tu main an beihpuithlak tur hi hrelo se andu wangane thlo chhuah hun nga ka darkar somli pariat chung in khung rang to pilot te chu chonu hera anin khal chuak ta nitlak ton hnaya altuwai tha chu an vatlengang ni an hnung puak dona muan harsat deuh peisei wangane na thokten zanrian kil hun lai miyom tlem lai takin reactor chu an va be to mai don thlona chuan Israel chuasanin tuipuisen lama an tla a chuta tang chuan Jordan ram chunga lutlein anlalpa King Hussein an alo munge ngeya Iraq ram avarila masen in biak pona lama khailak an neya wangin athu thon chuan Iraq athleng talo hlawa thleng ningat se chu Israel chan chu chetak turane Jordan a hian fighter rual chu marchak lam hoya thlok zelin darkar khatamel zali bor vela chakin an thloka fit za vela sanga anin khalane
an thlo chua tanga minute som ko hnuwa Iraq ram ri an thleng ta anom dan in siam remin puak thei thil thlak tur F-16 pahni chu an thlok duna F-15 in aven na an lo thok thung tu main radio manglova are tlok mai Iraq ram ri an lu tira khan Charlie ti thu an thon chuaka kan thleng ti na niin abak chu an mel ma ten anin biak na engma hrelo se an du wangin radio an mangam lowane thaler chunga thlona te chu thlok zelin minute somli panga hnuwa altuwai tha chu an thlengta F-16 chuan Mark 68 puak thei thil chu o series reactor chunga chuan som paruk zet mai azuk thlak ta puak thei thil hi metric ton som pali hu velania azuk den fu chu a chhe khop mai an thlak na lai adik boka an bitum chu a fu chiang hle Israel hian vathong thut tania wangin Iraq tan loin rin ngai na omlova an cheve man meulo leila matangin silai te churon met puak ve ma se ziah anei thui lo hlea Irakin ral thuam lo cherpa na ta na nuclear research center an bun chu mit khap karlova a cheta vek maya an puak thei thil thla ka wang hian mi som pakhatin nunna an chan boka o series reactor phei chu artui chhutke ang huawin an vati chiane minute som ko hnuwa thlona som pali te chu him takin Israela antrum leta nuna chan le liam tuar tuma anom lova he opera beihpuithlak anin ruwa manate an chet na te chu adak nal emowangin khovel chuan thlona manga chet na chuan amoi ber alani hialang antive nge ne intelligence te thula kho matangin Israel chuan altuwai tha chungchanga hian hriat lo engma an nei lo tlukania an ro manna chu kalsual thein amoi lo ani ber mai an chet na chu khovel hriata puan zar ani hnuwa Israel chu athin rim hle an thalem thalak chu Israelin aruka alo man tangka ya wangin athin rim zuala Israel hena hian hunenge mo chen chu ral thuam a hral du lo nge sadama phei chu ling thatakane ral thuam hlawom ka cher tho don tin nuclear chakna tharhrui man tangkai tumna chuan sum tam zo kada mun khata inbun lovin Soviet Union te thuro nangin mun thangranga research center chu ada hlomboka maseral thuam cherero chu a hlotling man talo thung kumsom liam hnuwa US chuan runa kumsom chuanga liam le hnuwa US chuan an pai thlazui ta nge mitam tak chuan Israel chet na hian omzia nei lo tinan soi thrina a hun lai chuan adik na chin omo me ral thuam hlawam cher chu sadaman a buaipuina sat phani kha mase Israel te chet na wang hian ral thuam cherna tan chuan an mang man talo kum khuwa thunga khuareya an chet na chu thil thani zia alang ta tho thungane